ngol ve te hriat thiam le mangai dan ti hi ing ang takin nge poi angai tak chu ko shana khotlanga ministry ate ing ang takin nge apoimo hey malak na chu ma na changin I ke ni pon kan hriat ma changin ma chun la chho to ma se tu na hian ing angin nge la poimo zel don ti kha han se ta la ma sabarin ko shan chung changa enge malak na tur malak that na tur te om zelem chiko ngai dan hi in shim teang thank you mama love nia hey in en kol dan le in engtin nge hriat thiam tur kan ni drug addict te hi ti lampang ania ko shan atangin hriat thiam na konga khan han lut tai la isua kha alo kal na chan chu luka bung som pakwa chang soma khan chiang lut duk mai hian ama nge hian soya boral te zong tur in alo kalani te ain zia dan nge chu boral te zonga chandam turin mishing fapa hi alo kal ani reng ani tina da chu wang chuanin kan lo ngai thei lo te ni chuanin isua zia chu ni lo top maya chu wang chuanin kan ko thana te hianin an leng tur ani mo achan chu alo kal chan ber kha ni ko than din chan po mi boral te mi bo te chan chua na konga thei top chua tur kan ni atilang hal emin ka hria a chuan a sei lut tuk lo nan hian a next point da lut le taila hey ko than chu kan hrianga ring tu in chom na te bible study te diang chu hey bible school that te kan Mizoram chu kan van nei a hetiang lama hian chuanin kan ko than hi hey khovel po hian enton se a tha in ka administration ate page chuanin enton tur te podan non kala amai ro chu a tharau bo zon lama hianin enge thane ngai le zual de hi chu anga in ka hria kha berambo te khin thu I suain mathaya bungsom pariat changsom atanga changsom palia khanin asoya I ko shan chu som kole pakwa te khalo ni ta se a hung thap mai an himani khata khanin ama kha om ve reng chuang lo a chan chu angai hlut pakhat kha bo tat mai ni entirnan kan ko thana po hian in khom thin te hi chu tiang hianin an him thei nan te midang mo an ma ni te porin pol him theya pathian thu te an lo zir ho theya ama ero chu rong bol tu te hian in khom ve ngai lo te hi han zong ta ila mo kan ngai hluani chuan duli bo po a ui a isua in asoi chu mi tha te lam tur local kan ni lowa mi sual te lam tur local kan ni ti chuanin a ko shan a enge a mo kan ni na hian kan trom pui ve lo mo ni ti hi a ol deu ka tia tin ro rel na ni ate khan kadin justify thei do le mon ni le biblical justification ani boka ke mani in thara bo kan zonna te kan lo treat dana te hian dikka in ti bible atangin mo in entaila chuanin hei kan zonna lama te po hian local turin kan dua biak ina ron in khom turin min ron pang turin kan dua ama ero chu isua chuan chu pakhat bo zongin akalani zongra umin tia tin great commission na ro pui kan ti po kal ro u atitani kal turin bin ti zela keni chon local se kan du tani khata khanin ain ang lo ve dewa chuanin kumtin bar tha lo thenga chuan camping voi thum follow up nen te kan han ti ta a hei hi chu dik tak chuanin ngol vei ti ming putan hian chuanin atok lo ve khop mai follow up ni thum te pok an han nei ve kan han nei pui thina chuan engpo ni se khatiang huna I lo piang thar pathian bangai na lo she thara biak in lamaron kalte po engtin nge ko shan mi te hian kan lo entrin atam tak hianin kan vai chona ni me lo nia a thena zarin te po ni mai thea ko shan dang a tam tak te po na lo ni thea engtik nge tluk le don chumi huna na tlu le nga ain ma ni le tak chuang lo tin kan lo clear ta ni welcome na lem lo hian khang khanin ko shana hianin edict kan ni thina kai po
ka te ang ka ton thina wang khan mun nei lo angin ka in hretlat mai ani chon a thren chu min lo welcome thale e kha i local ve ni mo min ti te hen hei i kal lo tur anga in dan ang rilu te hei kan hriat thiam dan tur chu edict te hi kan in ngai nep ve lu tu kan ni thil thalo kan ti kan hre chenga khotlang in min ngai sang lo min vo thina kha wang khanin ka te nga min lo ti te khanin kong alit ling zong te hina thok ve thei ni chu mo hei reverse psychology an tiang de te hian kan lo welcome na te po hi i chu wang chuanin hei sincere takin kan thinlung takin lo welcome ila fapatlan bu ka han soi tai la apai na train na tlan bowa a chanchin kan hremek tura ngai la soi thui lo vila atoi nan alo ho kha ngai tu tai la apa chuanin alo thi thina ni a ho kha ngak le me ma lo thi thina chon a to pa chon a mu avak ko ani kha avat tlan phe enge niang inaron thlen ma khan avat tlan phe a fo pa ti chuanin ina la luta sebong no lo to alo tal saka zungbuna bun tira phekok kora hak tira engkim khana lo thua mani heti ang te hianin engtiga nge atluk le ang ti ang ringota ring hela lo dor lo hianin anti thei ang tok te hi ko thana te hian ti ve tai la follow up te kum tluan hian ti tai la mo ka ngai tua dana chuan chu tenga chonin kanin justify thei karing khati chunga I nge kong ni lo an zo ani chuanin pathian ma apu kanin justify the hi ka ring ani chuanin an soile ta zeli la ka soirei to ka hrelo chuan hei thil ngai hlut han tia khanin hei ko sana te hianin building tha mo biak in that tak te kan duwa a om ani chu a om mo ma se a trulem ti kha I chuan lian pui furniture thutna te pulpit te enge PS system thengten kan seng nem em mai ani hetianga kan ngai hlut nun po nung lo wana kan ken chho tur ni mi lo a hian a tharau bo kan veina hianin building kan sakna te kan PS system man te kan thuthleng man te hi a chan ve le po mangilang hei a hian ma kan son nge hi ka ringa chuanin pathian ma a hianin nakina nile enge ngai poimo zo mishingin akuta asak biak in mo temple po lo ni ta se khatiang nge inlo ngai poimo thina ka mangai antana ka thisen farzo vek mishing te khange I mangaya hetiang nei thata hianin I hun le isum I mangral min lo ti ta se min tiang ka ti lowa lakin om dan tur kan hrelowa amai ro chu kan thil ti ang zelin kan chunga ro rel ani don sia khang huna te khanin enge kanin justify theyang em ke ma ni soi sen em poni lo hei enge niang lam liana le daya kal ro min tia ko franang hinan ngai to ila kal hi kan om em le ati I mo chona le min huwa thu turin ka soi me lo than hem ngai na ka soya hei ko fran mi te hian thren ka thianin kan ti lo tur kan ti pal te kan soi te hian hei ko fran te kanin soi che thina chonin ti tur ti lo te po kan nei thina than hem ngai na tanga ko fran kan mangai na tanga te kan ba soi hianin ko fran soi chia te min lo ti pal thina enjo riat lo wang te po ni mai theya amai ro chu lam liana te hianin kan kal lo ni ko fran ni han ngai tu te u kan sum man na hi ngai tu ila temporal thing sorry he thilral theya kan mangna sa emema van kheng a kan som thei tur kan tharau tan hian tharau bo tan hianin thei tok I chu ila chuta chuanin min justify garing